Oi vawiin hi December ni 11 a ni a hei chair hlunah kan kal a inneihna ah hei chair hlun hi ka hmuh tum loh deuhin ka hmu hei gospel centenary school te hi a nuam a hmun hi nuam khawp mai helam ah biakin a awm a inkhawm dawn a ni kan rawn video teh ang hei hi 5,500 a din kha a ni. Nuam khawp mai. Biakin BCM chair hlun biakin he khai a nuam duih duih ve. Saw lai sawn an kal a ka chhungte duhtawk ang aw. Chutiang anga khik leh chang te, a kan inhliam leh chang te, kan nat leh chang te, Pathian malsawmna kan dawn tur ang te dawng leh tawh lo a kan dinhmun a awm chang a awm thei a. Chung zawng zawngah chuan kan inneihna a nghehna tur te, kan inneihna hi malsawma a awm theihna tur te, kan inneihna hi chawimawi a awm theihna tur chuan Isua thu anga kal hi a pawimawh em em a ni. Amah kan Pathian ngei chu Chhungkaw bul intanna nangmahni hruaitu lo ni sela, chutianga kan Pathian kaihhruaina hnuaiah chuan in hmangaih a, in lungrual a, in duhsak tuna nupa chhungkua in din zel theihna turin tichak zel cheu rawh se. Lalpa kan Pathian ngei chuan fanau malsawmna pe che u sela, chutianga Lalpa laka fanau rochan indawn te chu Lalpa hnena indawn a ni tih hria a, a hnena hruai thei turin awmpui zel che u rawh se. Chutianga kan Pathian awmpuina leh tihchakna chu in nupa chungah hian a lo thlen zel theihna turin Tunah hian kan Lalpa Isua Krista hnen ata hmangaihna te, Pathian kan Pa vana mi min hmangaihna te leh Thlarau Thianghlim pawlna leh tihchakna duhawm tak chu in nupa chungah tunah leh in dam chhung zawngin lo awm zel rawh se. Hei photo booth idea mawi riau mai hei. Monu leh mopa. Nuam khawp mai Cherhlun B_C_M Cherhlun biakin hi helai ka naute aw ka model te kan model te an lo kal a ni. Hu lai huan field awm. A saw lam saw lam a lehlam a saw Cherhlun Presbyterian kohhran awm a nih saw saw lai biakin saw a khaih an inep hle mai a inzai insiak te pawh a ngai dawn a nih hi a nuam hle mai Cherhlun hi an khawm an bang a hei helai view view alo nuam khawp mai a chu laiah khuan new hmarchhip a awm a helaiin all hmarchhip a awm a khi laiah khian leisenzo khua a awm a burma ram kha khulai lo vah hnuaiah khuanin tiau lui a luang a ni helai hi kuam zawl vel hi dar zawl ram an ti a nih chu. A nuam khawp mai hei view view a nuam khawp mai chhum han awm lo deuh phei se chuan a tam hle mai pawt dan hi a hmun hi nuam khawp mai hei. Romei zamin tlang tin mual tin a bawm che tiang vel ni. Hei dawn zawk maw? A pun lei sen a tia. Lei sen zo. Khi khi dawn. Het lamah lei sen chuan eng nge bung khua pawh a lang maw? Bung khua te. Umm khua lang neuh neuh chu khaw chak. A nuam hle mai. Hei helai zin in awmna kha ania a nuam khawp mai helai an choka an choka a awm bawk a a lum tlat a ka tei lum vak peih lo a kan chhuk thla tawh lo aw hnuai ber khu chawkedar quarter a awm anih chu a rem hle a ni hmun hi nuam. Chair hlun hian tual zawl a hei christmas hla mai umm hei hi chair hlun gospel centenary school hi school naupang zat vel nge awm school naupang umm school naupang zahnih bawr vel. Class eight class eight thleng maw one atanga eight class two atanga eight eh hostel te pawh awm office te canteen aw chawchhumna kan video kual ni chuan hlun vawi khat kal manah hei unau te ho nen. Mopa in lamah an chhuk dawn hei hi pastor quarter baptist pastor quarter a nih hi lai hi a rem hle hlawm mai a ka vah tam teh reng nen hian ka vah tam teh reng nen hian chair hlun leh ai thur khi ka kal tlat lo mai a nakinah ai thur te chu ka la kal ang christmas hnai deuh se helai hi kan in ni se khilai biakin ah khan lawi ila nuam dawn a nih hi. Pen sawmnga vel kan pen a main road kawngpui kha kan pawl a hei hei khi tah north vanlai phai kawng a pawl a ni hei hian. Khi khi lampangah khian zanah kan tlan tlang tawh covid lai khan hei tunah hian chair hlunah inneihna ah kan han kal a chuan chair hlun hi ka vawi khat kalna a nia hmelhriat khawzawl lama kal tur hnahthil lam chanmari ute te ka vawi khat kalna a nia chair hlun hi lockdown lai khanin. Champhai kan kal haw hi kan tlan tlang a lai hian an awm hmel kha ka chiang reng khawp mai a. Hei vawiin inneihna remchang awmin ka han kal a kan nufa in a kawng hmun lo nuam lo ka thleng lo nuam khawp mai tih te kha kan sawi mai mai duh a nih chu inkal pho tawh mai thei ang ni ho chu vawikhat kalna kha a ni ve miau a kei tunah hianin khilaiah hian park nuam deuh mai a awm a zokhua ang reng deuh ten in an sa a tunah chuan kan kal chhin dawn a ni ehh inneih hi dar sawm a nia hma ang reng khawp mai hnah thil tawhin nizanah tkp kan hna tlang a bing kan chhung a tkp in sak ah tichuan kan bing chhun chu. Han inseng fel tih vel zawng zawng han insil fel hman lo dah fel nen khan 11 velah khan in kan ka thleng a a inbual a khan mu a ka lo mu tui deuh a thawh te ka lo hawi deuh nen sarih leh li nga velah hnah thil reng an chho a riat leh chanve velah riat leh thum nga velah khawhri ah chaw kan nei a khawhri atangin kan chho leh a kawng a nuam tawh bawk a kul atanga ka lo video har lutuk a. Pawi tak tak a ni a hun a hrek loh khawp mai hei umm mopa te in lamah program chu hmang na a hei zawng chak zawng ti turin kan tei chhuak dawn a ni. Khaw chhung te hi kan ti lang ang e. He lampang atang hianin phone a rawn tla thla a he lampang atang hianin north vanlai phai pawh a hla tawh lo a ni kilometer 25 chho vel bak a ni rinawm loh kawng a nuam a a hnaih pawh a hnai bawk a. Lo ding nih hi dar sawm in nei ania kan han nang hman a chuan dar sawm pelh hlek ah kan thleng chho a inkhawm te kan bang a program chu mau huai khan a kin deuh an tia naupa lamah ei in an siam hi an tia. Ka phone hi a tla leh thin lai hi a ka phone dahna hi camera dahna hi holder hi tha vak tawh lo a ni hi a chak tawh lo a ni hi siam leh zeuh ange chuan refreshment vel chu ei lo mai ang kal a remchang em mai ka tia hun hi a chep ve thin lutuk a chhuah vah hi hei kum tawp te ania program a tam lutuk a mahni mimal thil pawh hi kan buaipui hman meuh lo thin te chu a ni e ka fel e ka tha e tihna lampang ni lovin Ka fin fel loh teh reng nen khawtlang leh kohhran ah theipa tawpin kan inhmang ve a, thiam tawk ten. Heng avang te hianin mahni chhungkhur pawimawh thil pawimawh hi kalsan hi lo tul khawp mai a ka ti a, hei nizanah pawh kan TKP kan hnatlang a, TKP channel ah kha chuan ka sawi ngam lo a ni hei chu Theima pual a ni pawh khan sawi reng reng eng e kan hnatlang a ni zanah amaherawhchu chu ngaihdan kha inang lo ve thei tho a khawtlang leh kohhranah hianin inhmang lo ila. Hmangaih lo ila TKP te kohhran te tunge hmangaih chu ang tih hi rilru a awm a umm hma hi kan sial mah mah hlawm em aw mahni hma hi kan sial mah mah tawh hlawm em aw hi te kan tia kalsan te kan neih loh hi chuanin tunge rawngbawl chuang ang. Tunge khawtlang tan thil tha ti ang, kohhran tan thil tha ti ang. Ih, man, Mahni eizawnna kan kal eizawnna chauh lo pawh mahni pawimawh kan kalsan ngawr ngawr a kan insawr bing a ih a nih chuanin hlawkna tam tak kan chhar ang. Ih he lampang chu a a fim chi ka hmu tlat mai kha mahni eizawnna te mahni pawimawh ngawr ngawr a kan kal chuanin sum leh pai te hlawkna tam tak chu kan chhar teuh ang kan inhralh thei ang kei pawh dawr nghak thin ka nia dawr nei kan nia ih sum leh pai pawh kan thawk chhuak tam ngei ngei ang. Ih dar zat bi tuk te hun bi ih thil dangah kan inrawlh buai lo a khalai line ah ngawr ngawr kan kal nih chuanin kan thawk chhuak theuh ang teuh ang amaherawh chu tunge ka tih lai khanin ka tiang khan ti ta vek ila rawng bawl ang maw tih hi rilru a awm a ni sum leh pai deh chhuah kawngah. Ngawr ngawr hian kal hi tum ta ila tunge khang thil kha lo ti ang tih te hi rilru a awm mai mai a ka thiam tawk in kan sawi ve anih chu inpekna hi ngai khawp mai hei tling lo takin tling lo takin T K P ah a hmingin hruaitu kan ka ni ve a. A zahthlak te pawh hi ka ti a ka tling lo fel lo lutuk ringawt khaw tawp a thleng der anih hi helai hi view awm a ingan lo an kal thin enge a nawm hmel em mai. E aw hei hi ka hrethiam e ti hian Cherhlun khua chu luh thut an tia helam atanga kal hian zana kan kal khan kan haw khan champhai tang ka kan haw khan chhungkua a kan han zin ehh a lo eng ut mai a an sawi ang tak tak khan ka mitthla a rawn lang uai uai mai helai hian lawn lawk chhin ang e. Helai zawlah te hian e khai a va nuam dawn ve zan vela han thut nan spot nan an hmang ve thin a ni mai chhemna hnuhma te pawh a awm eee a lun a lun viau lo a nih hi mahse hei awm neuh neuh chu a awm a aw khu khulai khu cherhlun khua khan ta a ni. A lang thei ngem aw volleyball tournament a awm bawk a helaiah hian tuiphai bial ni tur a ngai ila a hei helai tlang awm dan te hi nawm hmel reuh khawp mai a zum pat reuh mai a khi lampang tlang khi chu north vanlaiphai tih vel kawng kha a nia an lawn chho chak awm reuh hle mai a tlang chhip pawng te chuan saw a lai tak saw lu lehlam lehlam saw koki te pawh ang khawp mai saw tlang koki nei koki nei te pawh koki nei ang khawp mai koki tlang an tih a ni helai hi maw hei tang tial men ei he lama pawh hi kan naupang lai chuan tang tial hi kan kang a kan ei a tui thin khawp mai a ei leh dawn in chuan ka ei duh deuh tawh lo mai kan lo vir khawp mai parva engti kum vel nge niang aw sanghnih sawmpanga vel niang parva khan kar khat vel hi ka u ka zuk awmpui a health worker ah khan post first posting kha ania tah pawh chuan eih perh pawng khan lo ei thin a perh pawng khan lo ei thin a perh pawng kha khual tha khual tha deuh te khan lo englo ve thin a kan thlen in kan thlen in te Kan thlen in te fapa te nen chaw eiah min sawm a perhpawng kha min lo siam a an ni pawh khan kan ei duh kha chu an ring chiah lo a ah kan ei lo mai ang kan tia in ei duh em min tia kan ei lo mai ang kan tia ka ring reng a ni khan ti ve a hei hei hi ka hmang a a hlui deuh tawh a. Ka ring reng a ni te khan ti ta vel mai mai a. Sa hi kan duh tui lutuk a keini unau kan chhungkua hi chu umm tlan leh ila lung ta riau mai nizanah pawh chu TKP kan hna tlang bang kha 11 leh chanve vel thil te kan ei leh a 11 leh chanve velah ka inbual a tui vawt in a vawt kha ka ti lo hrim hrim kaw chhung kha a lum tlat tawh mai a. Eng ang mi mawl te te mi fing lo te te Pathian in a min hmang ve duh hi chu eng nge ni theihtawp kan chhuah ngai ni kan tel ve na tur ang chi te angah hian tel ve hrang hram zel hi ka duh ber zel a ni hun te pawh hi kan in pek ve ngai a kan in siam ve ngai thin a mahni pawimawh ringawt tak an kal hi chuanin sawi tawh ang khanin sum leh pai pawh kan thawk chhuak teuh ang ka ring khalai ah kan kal ngawr ngawr chuan mahse rilru ah chuanin. Ih khalai sum leh pai kan thawh chhuah ringawt piah lama rawngbawlna kawng kan zawh ve te khawtlanga kan inhman te a tha hi ka ti a ni umm mi pawh hianin min lo hmu pangai ve hei keini te pawh zirna kawngah te chhungkua te engmah kan ni lo a ni chhuan tur kan nei lo hrim hrim Peniel vengah hianin tlangval a a thlang dawn se min thlang hrim hrim ang sawm thlang dawn se tlangval kan awm teuh min thlang hrim hrim ang ka ring ih ballot paper velin thlang se maw. Lungkawlh kem 13 lek a nih hi hnai hle mai kan tlang lawk dawn a ni aw chutiang chu a ni a ka din kan ka din hmun hi amaherawh chu khawtlang leh kohhrana kan hmang kan in hman ve vang hianin min ti lang mawi ve a ni lehkha thiam pui te han an han rui thle mai mai hmuh te hi aww. Tak hi ka ti rilru vang vang thin a ni enge an park peng hi aw lai hi a ni thawm aw lai peng a awm a tawngtai ang u baptist mipa pawl cherhlun a va tha ve tawngtai ang u. Tawngtai lo ngam ngat tan chu an ngaihtuah awm ve viau mai thei a ni. Kristian thalai pawl Cherhlun Pastor bial tih boral a kawm lo hi Lalpa zahngaihna a lo ni a va dik em. Boralna chance te hi kan ngah ve a tute pawh hian kan boral loh chhan chu Pathian zahngaihna a ni. Chuvang chuanin a zahngaihna te hi. Mahni tan ringawt pum bilh vek hi a tha lo a ni tih kha kan sawi ve mai mai ang chu engmah chu ni lo mai la kan ti ti ve mai mai nih chu hei mahni teh in ka ni bawk a duh duh sawi na hun TKP ah hianin fellowship banah hian duh duh sawi hun kan hmang thin a chutiang ang reng deuh chuanin duh duh sawi hun kan tih kan hmang lo a nih chu map kan en lawk anga. Peng hi helai hi a ang riau mai ka ding lampang peng hi helai tawngtai na atangin hei ding lamah hian peng a awm a helai hian kan peng anga motor a lut thei vek e an tia a tha dawn riau mai. Hei a thlang a lang riak riak khu main road kha ania kan nu chuan phakar min ti ang chu a tunah le tak takin a chir chirhlun kal chak chhan na ber tunah kan lut phei ang chirhlun kal na chak na chhan ber a ni hei hi innei an kal lai mah kha chuanin helaia han fan kha a chak awm zawk kha ka tia lut phei thin dawn ni a dik turah ngai ila signal a chhel tuk a. Khulaiah khan map ken dawn khan A hmun chu a nawm hmel riau mai a ti ngawt ila. Hei a tha riau ka tia youtube channel lo siam ve mai mai hi kan naupang lai tang tawhin camera ka pa hianin Yashica kha a nei thin a khatiang camera nei thin ni si kha kan lo nih ve na lai khanin heng kan thlalak te nuam hi ka ti thin a eh khi kan thleng dawn der nih hi mi pawn lo awm nih hi chuvang chuanin video lak te ka peih em em a marawh chu computer ah te kan dah thin a kan video leh thlalak hlui pawh a lo bo nual tawh bawk a tunah pawh hian tunah pawh hianin chuvang hian heti hian ti ve ila ka tia an han siam chhin a a lo tha riau mai a engmah hmuhnawm tak tak dah lem lo mai lah tu tu te mawn min lo subscribe ve leh zel leh nghal a lawmawm ang ka lawm ka lawm khawp mai lo ti zel rawh u mi pawn lo awm a hei kan fang chhin ang.